Thlirtute chibai ule, hei tun hunah hian Pu Lalhriatrenga Chhangte, Hriata Chhangte tih kan hriat lar ka bulah hian a thu a. Ani hi Serchhip by election, Serchhip bial by election a bjp official candidate a ni a. Ama hnen atang hian thu chah pawimawh tak mai, a thu chah mai pawh ni loin bial heti lai Serchhip bial tana a ngaimawh ang chi te ka tiang kha puan chhuahna hun, sawi chhuahna hun a nei dawn a ni a. Uluk taka min lo thlir sak turin kan han ngen cheu ni. A hmasa in Pu Hriat chibai le. Chibai le, ka lo hmu a. Hei Thenzawl-ah i rawn thleng hlawl mai a. I kan sawmna che i ngai pawimawh a kan lawm khawp mai. Ki pawh ka lawm. Aw hei zawh duh tam tak te kan nei ta tun hunah hian i bjp bjp i official candidate i nia bjp kan tih chuan enge central lam ruih mai nia hriat a nia nang pawh i central deuh ruih niin kan hria i enge ni helai khawlai thu titi leng vak leh engemaw hian thil tam tak i nakinah kan la inzawt tur a ngai ta ila a hmasa berin I pian leh murna hi min hrilh thei la. Awle. TS Vision, Three Sisters Vision, Thenzawl ten hetiang a inkawmna hun chance min pek avang ka lawm khawp mai a. Ni e, i bjp kha in sawi central rui a, a tira kan sawi duh hmasak ber chu Bharatiya Janata Party tih hi Hindi a ni a, Devangiri tawng maw? Chu chu a tlukpui chu Indian National Congress a ni tho ni tih kha kan sawi duh a. Indian Bharatiya National maw Janata Party, bjp chu a Hindi ni a, INC chu Indian National Congress chu a English in a ni a, sawi thumhun an ni tih kha kan sawi duh a. Hindi nih khan a lang central ta rui a, Congress nih chu Mizo hian kan pawm viau tawh a, a Bharatiya Janata Party a bjp lai kan la pawm thiam lo hi ka hrethiam, kan la pawm chho zel tur ka ngai. Min zawhna ah khan Serchhip khua ka ni tih kha ka sawi thin a, tin Serchhip a piang leh seilian ka ni a. March ni 15, Zingdar nga leh min 15, 1965, Sangsuka Sumruk panga rambuai hma kum kum khat ah chiah khan ka lo piang a, chuan Serchhip a piang seilian Matric thleng pawh ka zir a Serchhip ah chuan Matric 1981 a ka pass hnu khan St. Amans College ah kalin chuan BTech Mining Bachelor of Technology, Mining Engineering tih kha Sangsukuai 94 ah ISM Dhanbad an ti a, Indian School of Mines Dhanbad. Tunah chuan chu chu IIT Dhanbad an ti tawh a, chuta tang chuan BTech Mining ka rawn pass chhuak leh a, chuan min hriat angin leh nimin piah lawkah pawh Serchhipa khami MPF forum ah pawh khan ka sawi tawh kha, Serchhip khua ka nih hi ka sawi uar em em a. Tin, mi thenkhat chuan Serchhip khua thang huam mai min ti thin a, min ngaihzawng deuh te chuan ka zawng pawh khan min la tho a, amaherawh chu kan sawi duh chu hei vawiinah hian Thenzawl hi Serchhip bial tho a ni a, Serchhip khua ka nihna ka chhuan ang bawk hian Thenzawl khua i nihna hi chhuang ve ula ka duh a, chuan Serchhip khua ka ni a, Serchhip khua tan nasa taka hma ka lak avang khan khaw dang tan harsatna ka siam chuang lo a, tin i nihphungah mahni khua mahni veng te chu kan hmangaih tur a ni. Tin, kan hriat tur pawimawh em em ka sawi thin a chu, khawi khua pawh ni ila, Pathianin kan nu leh pa te kal tlang a, chumi khua piang tura min tih avang chuan kan pianna khua kan chhuan a, kan pianna khua kan zahpui lo a, tih tak meuh a kan hmangaih kha Pathian thu a ni tih kha ka sawi duh a. Mahni khua pawh zahpui a, inti khaw dang daih te kha a Pathian thu lo tih kha ka sawi duh a. Chu han Serchhip khua, Serchhip khua ka nihna ka chhuan avang khan khaw dang kha ka rawn sawt a ni lo a. Chuvain nangni pawh nang pawh Serchhip khua i ni ve lo a, marawh chu Thenzawl khua i ni a, Serchhip leh Thenzawl kha danglam na awm chuang lo tih kha kan sawi duh a. Serchhip khua takin a changkan thei a, chutling chiah chuan Thenzawl khua takin a changkan theih tih kha kan hrilh leh nghal bawk duh chu ni. Aw, a lawmawm hle mai kha. Serchhip leh Thenzawl chu i dah eng nge ni danglam vak chuang lo tihna kha a ni mai tawh. Awmzia chu, awmzia chu ka sawi fo thin a, Serchhip ah rau rau pawh I veng hran hran kan awm ve a, chhim veng, New Serchhip veng chung kan awm ta, a veng leh veng tleirawl insual lai te pawh awm ve thin tho. Amaherawh chu Serchhip khua kha pawn danga khaw dang kan kal chuan a Serchhip khuang khan kan ngei leh vek tho va. Tin, i a han sawi zai deuh zau deuh ta ila, Mizo pawh kha tawngkaw lang awm leh Vaireng te awm te Serchhip awm te pawh kha Silchar thlang lamah chuan kan inti Mizo leh vek tho kan inti unau a. Chutiang chiah chuan London ah khuanin zin ho ta ila, Keini Mizo helai India rama Vai Bengali te leh Sardarji te ngei loh em em pawh khan Sardarji te kha kan ngaina leh em em dawn tho tih kha hriat a, kha kha thil mak dangdai ni lo mihring kalphung a ni tih kha kan hriat a pawimawhin ka hria. Chuvain Thenzawl hi tak takah chuan i ka nu Diki awm a, ka nu te unau zing ami Pi Laldiki zirtirtu pension tak hi Sangha 72 vel atang khan Thenzawl ka rawn kal ve tawh a ni. Helai ke a kal a ngaih lai sakhit chho vel vangvat tam deuh maw khalai khan kal vangvat kai te pawh ka rawn kal ve tawh a. Tin niminah te pawh ka sawi a, helai lau lui kam vela chirhdiaka naupang ho ruaka an tlana an thu an tawlh char char ang khan kan tawlh ve tawh a ni tih kha kan sawi duh a, chuvangin Thenzawl hi ka tan kam ka mikhual lo tih kha ka sawi duh. Umm a lo ni tak chu nia, kha zawng zawng kha kan hriat loh zawng zawng a la ni ta a ni. I pian leh munna atanga i heti lai Thenzawl nena eng nge Serchhip a danglam loh zia chu kha kan hre ta vek a. Chuan hei experience hi eng i nei nasa hle niin kan lo hria, helai hian eng engah nge i Zirna chu kan sawi tawh lo ang a, i hna atang te pawn niang chu maw, i vah velna atang te pawn tah khan khang ah khan eng eng nge experience i neihna tawh i nei tawhna te kha. Tawi te tein share chu kan tum ang a, tin zirna ah khan BTech Mining ka nih kha, Pathian zarah Mizo zinga Mining Engineer hmasa ber ka ni a, chutih rual chuan vaneihthlak takin ONGC ah Oil Company ka thawh laiin Law, LLB, Zoin LLM te pawh ka ti a, A nihna takah chuan tunah hian advocate, ukil ka ni bawk a ni tih kha kan sawi kai lawk ang a. Chuan Sangha Sikul 84 atanga kuat hnih inkar kha Mizoram sorkara Industries hnuaiah hian Assistant Mining Engineer in ka thawk a. Mahse Mizoramah khan Mining Engineer kha chu leilung hausakna lai chhuaktu turte kan nih avangin a geologist kan tih ho a zawngtu tu khan an la zawng mang si lo a. Chuvangin kum thum chung ka awm hnu khan a ka thiamna leh ka ka fitness a hi ka ti Trai mai mai dawn a, chuvang khawnge ram pawn a thawk teng tiin Mizoram kha ka hmangaih nuam ka ti em em. Pekinah pawh mining engineer hmasa ber anga Mizoramah pawh director mining ni thei tura inngai ngaih ve tho si kha ram leh hnam hmangaih zawk avangin Mizoram ka chhuahsan ka ti thin a. Chumi awmzia chu keini line ah chuan mining line ah chuan i hna kha thawk duh teh reng pawh ni la thawh tur awm lo va, kan thiante civil, electrical tih vel Ho kha chuan an duh chuan hnan thawk thei. Chuvangin Mizoram state tereuh te budget tlem te nei tight deuh a kha officer anga lo enjoy a tih tur nei si lova kan awm kha ka rilru a na deuh a, a na thin hle a. Chuan chumi avang chuan ram pawnah ka lo kal anga ram pawn experience ka neih hi nakinah Mizoram tan ka la hmang tangkai ve thei ang tih kha ka ngaihdan a nia. Chuvangin Mizoram hmangaih avangin Sangzikual 92 July ni sarih khan I ONGC an tih khawvelah pawh oil company lian ber pawl an ngaih Fortune 500 ah pawh lang pha. Khami company khan ka zuk lut ve a, tah chuan kum ruk ka zuk thawk a Gujarat ah Ahmedabad ah khuan. Chumi hnu chuan chu pawh chu i nge ka ti ang a nuam a, a hlawh pawh a tha a, amaherawh chu Kei mak deuh mai ka nia, a hlawh that leh tih vel lampang ka ngaihtuah vak lo a, thil hriat bel duh mi, mite tih ngai loh tih chak mi ka nih avang khan ONGC kum ruk ka thawh hnu pawh khan UPSC exam kal tlangin i Ministry of Mines ah Central Service ah ka lut chho leh a, tah chuan Assistant Controller in ONGC a ka hlawh chan ve pawh hlawh pha lo khan UPSC kal tlang khan Ministry of Mines Government of India in ka lut chho ta a ni. Tah chuan kan thawk chho mawp mawp a, Assistant Controller atang ka tan a, Senior Assistant Controller chuan Deputy Controller leh Regional Controller ang khan i sangthum sawm sanghnih 18 November ni 30 khan Volunteer Retirement laiin ka rawn pension leh a, chumi hnuah chuanin i hriat angin 2019 April thla MP inthlanah khan light ang reng deuhin Independent candidate in ka rawn ti ve a, chuan tunah chuanin Social activist neiin advocate ka ni ta ber a ni chu. Aw, hmun aw khalai tak kha i ka zawh dun san chu Sangni 19 Lok Sabha maw i kha mi a Independent i rawn ding ve ringawt mai kha, kha eng nge maw i rawn din chhan kan ti ni. Mi tam mi tam tak chuan i tlin tak tak a tum lo inti lar nan a hmang a ni an ti a, ka sawi fo chu inti lar nan chuan a hau tak a kha kha i MP ka rawn din na chhan kha Mizoram ah hian kan politics kan politician te hian Mizo ina Mizoram ina MP pakhat Lok Sabha leh Rajya Sabha pakhat ve ve kan nei hi i nge kan ti ang i politician upa deuh tawh ho mla tling thei tawh lo ho indah bo nan kan hmang thin a ni kha kha central Sorkara ka thawh hnu khan MP pawimawh zia te leh MP te chu Central sorkarah chuan VIP an nia. Chuvangin Mizo te hian MP awmzia kan man lo a ni. Khawnge MP hi changkang deuh hlekin i invawrh dawn teng ka tia hma vek vawkah khan kan candidate tur kha kan puang chho a. Chuan MP kha vote 10,000 275 ka hmu a. Chu chu keimah kan campaign dan ah chuan ka lawm khawp mai a. Chuan chutih lai chuan i Ka thil tia ka hlawhtling ve, ka tumah ka hlawhtling ka tih chhan chu MP ah khan Tetea Hmar tih te, Husil Rosanga tih te, TBC Lalvenchhunga te khan rawn chhuak ta nawlh mai nei. Kei kha lo inlar lo ila chuan ka ti a, Congress ah khan Pu Zoram Sangliana an tih hmel a, mnf ah Pu Israel Muai an tih hmel an sawi danin. Chuvangin i MP kha tling ve ta chiah lo mai la, MP candidate quality kha ka ti changkang, ka upgrade ve hrim hrim a ka hriat avang khan MP ka rin tihna, ka rin borti ve na kha a hlawhtling ka ngai a. Chu ti zawng chuan tling lo nasa mai la, dah kham chawi mai la, hlawhtling ah ka inngai tho tih ka kan sawi dawn a ni. Chuan maw, i thu dang daih, hei bjp chu an lo ti a, bjp chu an ti thin a, hei sum tam kan ti thin a, sum chu tam alawm an ti a, e tunah pawh Pu Hriata chu a chhawr ngawt ang chu, engtin an tling lo pawh ni se, tin pawh tum vak lo vang mahse a chhawr ngawt ang. Tunah pawh kan eng nge campaign nan te chuan a chibai piangin cheng sang khat a pe nghal a ni lo mi tih te pawh awm thin. Hei khual thuleng tih ang deuh maw kha kha awm thin a. A lai khan bjp hausa reng a mi tih leh a lai velah kha eng nge ni i a kalphung kha a Pawisa vangin pawisa vang bjp pawisa duh avanga tih te angah te pawh min chhuah a. Tin tlin tak tak tum lo i tih i sawi zauh a kha mi tam tak pawn a min ngaihdan a nia. Keimah mizia tuna ka Ka tuina leh ka rawn kal a Thenzawl ah te, Neilo ah te, Buangpuia te pawh ka riak kual tawh a. Khata tang khan tlin tak tak tum lo ti satliah chu ka ni lo tih kha i hriat ve tho ka ring a. Tin, bjp hi kan hriat tur chu khawvela member ngah ber a ni. Tam em em a ni bjp member hi. Chuan khawvela party hausa ber a ni bawk. Democrat tih te nge ni Republican tih te open an hausa a ni. Amaherawhchu kan hriat sual chu pawisa hi bjp hi i company angin an run a ni. Marwari company ang ni deuh ber a, Gujarati ni deuh ber a. Tah chuan pawisa hi tawngpawng an pek bik lo a ni. Bjp ah hian i an tih danah chuan candidate hi class thumin an then a, A, B, C an ti a. A C chu tling vak tura an rin loh. I a hminga party hming tih lan nan an tih ho kha ni a. Chuan B an tih chu fifty fifty chance nei. A an tih chu chance nei tha tak kha ni ta ni. Chuvangin keimah ah chuan Kan sawi duh lai chu sum leh pa hi mi te chuan kan duh vek a, a tangkai a, ka pa ti dan takah a tla tlum a. Amaherawh chu tun tum hian bjp sum duh vang tih ka ni lo va, a khatia bjp ka chhuahsan tawh hnuah mi rawn sawm a nih avang khan maw bjp ka ni tawh lo a nia, mahse bjp ah rawn candidate rawn te bjp te pawh online in membership te khan ni leh a. Kan sawi duh lai takah chu Delhi atanga rawn kal ho khan kan hen dawr kan hen dawr khanin I engzat nge pawisa i mamawh ang ten thiam min han dek vel a. Kei chuan ka mamawh tur ka hre lo. Amaherawhchu ka pawisa hi pawisa ka nei lo chu thudang ni se, ka pawisa ka hmang dawn lo va, chuan i bjp khan engzat pawisa pawh min pe se, chengkhat mah ka pocket ah ka la lut bawk lo ang. Avang chu bjp khan ka tling beiseiin pawisa tam tak pawh min rawn pe sel a, chu chu Serchhip constituency ah inthan boruak ah kan thlau ang a, kan hman tangkai ang a, chu ringawt pawh chu Serchhip bial mipuite tan hlawkna ni tawh a ni tih kha ka ngaihdan a ni. Chuvangin bjp ka rin candidate hian sum ngawr ngawr chu ni sela i ka mu mai mai thei. Entirnan pawisa fix zat pawh min min pe chuang lo tunah hian bi han kal la han tan ve phawt dawn te a ni. Kan tan chho a tin pawisa rawn thleng chho ta zel a ni tih kha ka sawi duh a. Chuvangin bjp a pawisa a tam an tih chu an ngah. Mahse Mizo te leh tute emaw helai tribal ngaihtuahna a nuaisawm nga tawk ang nuaih zat tawk ang tia inpek chi kha an ti ve lo. Chuvangin min a a sincere a. Tin, tum tak taka tanpui ngai nih chuan, tanpui tlak a tling thei nih chuan tiin khat zawng khan an kal thin a ni. Chuvangin, vai ho kut atang hian tawngpawng pawisa dil chhuak ngawt thei ni lo a, pawisa dil chhuak tur chuanin keimahniina kan phu ve a dawhthleng kha kan siam thiam a ngai ta a ni. Chuvangin, pawisa chu ka duh teh reng, marawh chu sum lampang hi ka rawng chi kat ve na, ka inti ka inti free ve na, ka inti thianghlim ve na a nia. Sum hi kan mamawh vek tak na chungin sum buai awm hi ka hlauh ber a nia. Maw? Chuvangin a sum ngawr ngawr vanga candidate ka ni lo va, marawh chu engzat pawh min pe sela, Hriata Hriata Chhangte bjp official candidate khan helai Serchhip bialah bjp pawisa kha tangkai theng ber hman ka tum a ni tih kha ka sawi duh a, sum dawnna rilru emaw income nei phah nana in candidate ka ni lo tih kha min hriatpui ka duh a, tin ka cheziah leh ka ka campaign na zawng zawng hi en la. I lo lo en lo la vek la chuan i TV hian tah chuan ka sir a zir hriat ka ring. Chuvangin sum vanga ti ka ni lo tih kha min hriatpui ka duh. Aw tuna khan i sawi a chiang tawh khawp mai. Hei Serchhip bial ah hian tuna hian official candidate i ni ta bjp ah. Chu chu helai hian i mla a thlan tlin lo ni ta la. Serchhip bial mipui te tan hian enge i tih chak em em kha tam tak a awm ang a. Tah chuan enge i rilru a hmasa pawl ti mai la. A leh. Tuna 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 kan inthlang tur hi general election a ni lo a, by election a nia. Mahnia pawh khami MPF platform ah khan ka sawi tawh a, Pathian leh Pu Lalduhma zarah inthlan hi awm leh a. Chu chu mak deuh maiin a Pathian thu riauin ka hria a. Kei chuanin bjp a ka rawn din hian chhan tam tak a nei a. Tunah hian ngatinge mnf a maw Congress a maw zpm tal a i din loh tih zawhna ka dawng a ni. Tah tak chuan bjp a ka rawn din a, ka phurna em em chhana chu bjp chu central ah an lal a. Chuan an la lal chho zel dawn pawh niin a lang a. Chuvangin bjp atang hian Mizo Kristian dik tak bjp ni ngam ka ni ngam sia min thlan chuan maw? Chuvangin kei bjp nih ka zak lo a, bjp ni chung hian vanram a kai thei tih pawh ka hria a. Chuvangin ka Kristian puiten bjp mla neih an min lo neih tir kan lo neih theih hlauh chuan Central ah khuan i entina min hriatpui tur chu Central sorkar Modi-a sorkar hian Mizoram hi a hmangaih em em ve tho a ni. India rama state 23 na tereuh te mipui nuai 11 vel awmna, 21,000 square kilometre bawr vela zau a ni. Mizoram hi Act East Policy ah a pawimawh avang hian Modi-a sorkar khuan Mizoram hi develop a ngai a ni tih a hria. Chumi development a chu keini chuan hei tuna ka nge ni ka muffler siam chawp hemi nge ni a puan hi Thenzawl puan a nia hemi bjp tih inbel a hi Serchhip a kan bel tir a ni ta a ni. Mizo Kristian takin lo bjp la tah chuan development hrang hrang kan pawt lut theng tih kha ka ngaihdan a nia. Chuvangin bjp nih avanga min lo nui zat a, min lo hmusit a nih pawn maw i ka hmangaih te, min hmangaihtu te helai Serchhip bial leh Mizoram tan hian ka cho thuthem in ka tuar ngam a ni tih ka sawi duh a. A te a te te ho kan tih nge ni eng nge agenda i manifesto tih ah kha chuan i Serchhip te kan sawi tawh a, nei lo pawh ka sawi tawh a, nei lovin tlawng approach road tha neih ngai a, Buangpuiin I Tuirihiau tih te leh anmahni eizawnna kawngah Vantawng develop tih te, tin Tuirihiau Vantawng hemi golf course Serchhipa an paragliding tihna buang chawm ami hemi hemi entertainment sports maw adventure sports ringawt pawh hi kan thlung thei a ni. Tin Thenzawl tan hian kan sawi gai lak duh chu nakinah sawi na hun awm tho mai thei a, Thenzawl hian khua Thenzawl khua lo lian ve em em tawh a, a population leh A zirlaite ngaihtuahin college in mamawh ta a ni. Chu college a pawh chu hma ka lo lak tawhna ah chuan University MZU hruaitute ka lo be tawh a, chung atanga kan zawhna ah chuan Pachu University College ang chi Mizoram sorkar enkawl ni lo, Central sorkar hnuai college ku a din ve thei ni. Nizana an an hotu pa pakhat nena kan inbiakna ah chuan hei hi thil thei a ni em ka ti a, thei e, I NEC tangin fund kan hmuh chuan kan siam thei nghal reng a ti. Chu chu a nih leh NEC tih chu donor a ni ta, Department of North East Region. Donor Minister ber chu lo kal dawn a, Jitendra Singh chu min rawn campaign pui dawn a, ni 20 velah hian rally kan nei ve dawn a. Tah chuanin ka lo sawi dawn min, ka sawi tir dawn min ka ti, puan tir tawp rawh ti. Kha kha chu Thenzawl ta a ni ta, tin sports chungchang te Tinan a hmun a rem lutuk Thenzawl hmun in nei tha tawp. Tah chuanin tinan saw poultry farm kan tih te pawh kan va en a, kan va en chiang a. Hemi sports complex helai hockey, hockey ground ang ringawt ni lo, mipuiina an va kal theihna discipline hrang hrang aquatic tih tui tui chenna thlengin a awm thei a ni. Chuvangin Thenzawl hianin National Games thleng thei khawp sports complex in nei thei. Chu pawh chu Mizoram state in a thei dawn lo va, central bawkin a thei dawn a, chumi rawn buaipuitu tur Kiren Rijiju, Youth and nge Sports and Youth Affairs Minister pawh chu min campaign pui tur rawn kal leh dawn a ni. Tun tumah hian kha mi pawimawh tak tak pahnih te khan rawn kal dawn a, chuvangin Thenzawl khua pawn advantage in lak ka duh. Kei pawn ka lo sawi ve ngei ang a, kha mi kha kan tih theih chuan kum hnih la chanve chhungah khami a sports complex kha chu a sak chhung a rei ang. Amaherawhchu tunah hian Jitendra Singh-a donor minister a lo kal hian Rei lo te rawn tiam chu a, chuan a foundation te pawh neihpui nghal chu kan duh dawn a ni tih kha bjp kan nih chuan maw kha ka sawi chu chu mi dang te candidate ve dang tena an sawi theih loh thil a ni. An sawi theih lohna chhan chu opposition entirna Pu Duhawma te maw lo tling ta sela opposition mla ni dawn a, state in a entertain vak dawn lo tih chiang nghal a. Tin Pu Pu Zawma lo tling sela ruling mla ni ve ringawt dawn a, kan state kal tlanga hma an lak dawn chuan Khatiang khan ti tak tak thei lo a, state a hre thei a, sorkar hnathawk hlawh pawh a pe tha thei lo a, kan hre vek a. Bjp mla khan a ti thei ni tih kha min hriat thiampui ka duh a. Chuvangin kan bjp ve ngam chiah lo anih pawn bjp mla neih kha i hreh lo ang u. Ti ngam an awm chuan enge maw min vote tling lo bik ang le tih kha kan sawi duh a. Tih tur a tam lutuk. Central scheme kan tih, fully central sponsor scheme kan tih hi 300 vel awm a nia. Modi-a sorkar hianin kan hriat tur chu ka hmuh dan tak phei chuan Modi-a hian Mizoram hi Pu Zoramthanga hian a hmangaih zawk. Tribal ho development te, thingtlang development, mirethei development hi a tui tawp. Amaherawhchu mirethei te te develop na tur anga scheme lo kual te hi helaia state sorkar corrupt deuh hian a lo ti ching pen thin zawk a ni. Aw, a ni tak chu a lawmawm hle mai kha i kan hre zau khawp mai hriat a, i thlirtute pawn i tunna pu hriat a rawn sawi kha chi takin kan ngaithlain a rinawm a. Hei bjp kha i chhuahsan ni khan an sawi a, bjp official candidate in tunah hian i rawn ding leh sia. Chulai tak chu i ni ta sila tin bjp Hindu kulhmuk Christian te tih duh dah tu nia hriat ti mai la Mizoram tan chuan maw sawi lawng lawng ila an nia. Khami party official candidate tur khan tunah i rawn ding leh hlawl mai se hei helai tak mai hi enge a chhan ti mai la a chhan an ti la. Helai khan eng emaw riau che awm ngeiin a rinawm a. I hriat ve maw? Aw. Chuan khalai tak min zawhna kha kan chhang ang a. Bjp hrim hrim kha kan sawi phawt ang a. Aw. Bjp hi kan hriat tur chu vai pawl a ni. Congress pawh vai pawl a ni. Mahse Congress ho angin an del dul ve lo a. Aw. Bjp chuan agenda fel tak an nei. Bjp chuan nationalist feeling an ti, India ram hmangaihna feeling an nei a. Amaherawh chu bjp Mizo ina kan hriatthiam lo lai ber chu Hindu taka India ram kalpui an tum lai hi ni ta ning. Tah chuan inhriat tur kan hriat tur chu India rama 83 vel hi Hindu an ni. Hindu taka India ram an kalpui hi enge a dik lohna? Hrethiam em? Mizo pawn a teih takah chuan Mizo Kristian takin kalpui kan tum. Tuna ministry hi 2018 kum tawpah khan Ministry kha lak luh a nih khan a tak takah chuan Hallelujah Chorus an sa. Hallelujah Chorus kha sak thiang a ni lo tak takah chuan secular state kan ni ve tho. Christian hla kha a sak thiang bik lo ni. Tih tak takah chuan Hindu ho in Hindu ho hian Mizo te hi Hindu in let turin kan ti lo an ti lo maw? Chuvangin bjp hian a tum ber chu India ram hi Hindu a in let se pawh a ti lo. Kan hriat tur pawimawh em em a chu Hindu kan tih hi class system a innghat ta a ni. Maw Brahmin, Sudras, Vaishyas tih ang chi vel an inrem thla a ni. Tah khan tribal tan class ah khan space a awm lo, hmun a awm lo hrim hrim. Tribal kha nang leh kei hi Hindu a inlet ve duh ta ila khawiah khan nge kan zuk luh ve ang? Maw chuvangin pakhatna chuan Hindu Hindu hian hnam dang te hi sakhaw dang te hi Hindu a leh an duh lo in chhan ka sawi leng a class a awm lo a pakhatna. A pahnihna leh chuan Hindu ngaihtuahna Hindu Hindu philosophy Hindu theology ah chuan khawvel a piang tawh hrim hrim mihring hi vanram an kai vek dawn. Nang kha i fel deuh a nih chuan i cycle of birth an tih i lo pen nawn vawi thumna velah Pathian ang in i awm tawh maithei. A sual deuh chu vawi za pawh an piang nawn ang. Amaherawhchu Tu pawh ni sela an sual emaw tha emaw Pathian ang turin an rawn in refine chho zel dawn a, chuvain tu pawh mai hi Hindu an ni emaw Christian an ni emaw Muslim an ni emaw vanram kai vek tur a ngaih an ni. Chuvain Hindu ho hian sakhaw dangte hi Hindu in let ve turin an duh lo a ni, tul an ti lo. Keini erawh chuan Isua Krista kha Lal leh Chhandamtu ah a pawm loh chuan vanram kai dawn lo ah kan ngai a, khati ngaihdan kha nei ve lo a, chuvangin mi tam takin kan sawi theih Hindu ah min len tum an tih te hi Kan peih lo, Hindu ho awm dan nen ang lo hrim hrim. KTP nei ve lo a, zing inkhawm an nei lo a, turaw zing tawngtai inkhawm an nei lo a, assembly nei lo a, temple an kal an va ti ri reng reng chauh a, chengsawm pandit a maw kha lo va pe a. Chuan Mizo mi zia nen an mil lo a, an nin leh pawh min tum hek lo tih kha kan sawi duh a ni pakhatnaah chuan maw. Chun kha kha Hindu chungchang kha ka sawi duh a ni a, tin lehlamah chuan ka sawi fo thin a chu Mizo te hi hlauh intih hmuh kan ni. Lunglum kan hlau a, UID kan hlau a, an sawi dan phei chuan ration card te pawhin hlau an ti, an chhuah tir chuan i hemi eng nge ni satanic lutuk ang ngaihna a awm a. Amaherawhchu chu kan han ti chho kan han ti chho a, lo hlauhawm lo zel a, tangkaina tur thil a ni ta vek a ni. Tunah pawh hian rambuai lai kha chuan Mizo na kan teh kha vai huatah kan teh a ni. A Mizo lutuk vai chhang Chhangkawt a ngen a chhang a i zawh sak vek a la hnek zui kan ti. Kha kha Mizo na kan tehna kha vai huat a ni. A lo fu lo zia kan hre chho mek. Tunah hian tunah pawh hian Mizo Kristian te hian kan inzirtirna tha lo deuh mai chu i bjp in tih tha hi ni ta a ni. Bjp chu a tha lo ti pawng pawng ho hian an tih nasat pawh leh Kristian tha nia in ngai. Kristian tha nihna chu Kristian kan tih chu Krista zuitu ni ta. Krista kan zuina kawngah kan nitin nunah Krista zia kan laih am tih kha pawimawh zawk ta a ni. Chuvangin tuna Mizo tena Mizo ten Mizo Kristian tena bjp kan thinhrikna nia langa chu political de an ni ta a ni. Sangkhasikua 32 chho velah khan a rawn lar chho ve bjp. Tah chuan Congress kha nasa takin Mizoramah pawh an awm tawh a ni. Kan Congress hruaitu hlun te. Entirnan Pu Hawla te ang chi khan thil an lo hmu thiam em em mai a ni. Chu chu hemi National National Party dang rawn lian rawn awm chho tura hian Congress hi a rawn ti chep dawn a ni tih an hmuh avang khan Mizo ngaihtuahna simple lutuk rilruah khan anni chu Hindu kulmut an ni maw tih chung ang a ni sawi thaihna kha awm ta. Chu chu tunah pawhin ka sawi fo thin a, ka kalna Aizawl a ni maw, Serchhip a ni maw, Thenzawl a ni maw, Hin Mizo Kristian tan Kristian te tan bjp hi a hlauhawm a nih chuan min hrilh rawh u, ka ka bang ngam ang ka ti thin ni. A tak takah ka sawi fo thin a, i Mizo missionary te hi Silchar thlang lam atang khuan ruang kan la lut tawh em? Kristian kan nih avangin maw? Hliam tuar pakhat tal kan awm tawh em? Nge hmai hmai bil tal pakhat pawh kan la awm lo, engvangin kan hlau ang maw? Tak takah chuan anni hian Hinduism expansion-a kha an tum ve tak tak lo. Keini erawh chuan Pathian nung ringtu zawkin milem Pathian bia kan han hlau phawt a pakhatna. Keini chuan anni chuan India ram hi Hindu rama leh an duh a, ka sawi ang khan 83% an ni, awm ve riau na awm. Mahse Mizoram chu min let dawn chuang lo. Hindu nen khan kan inmil lo hrim hrim ka tih kha kan mizia leh kan ngaihtuahna. Chuan keini ve thung ringtute chuan khawvel pumpuiin lawmi Kristian a leh kan tum. Tiraw? Chuvangin anni chuan theng neu lutuk. Pathian nung ringtu zawk khan milem bia zawk kha kan lo hlauhna tur chhan a awm lo ka ti a ni. Chuvangin tunah hianin hlauh te pawh hi changkang ve deuh sela. Tiraw? Hmelmah te pawh changkang ve deuh sela tih kha ngaihdan. Chuvangin a tak takah chuan tumah hianin bjp a hlawhna hi an sawi theih ka ring lo. Kan inhlauh siak mai mai. Hetah political Congress ho lo lal rei tawh lutuk te Kohhran nena an inbelhkhawm vel khan maw? Belhkhawm vel khan tah khanin e ni maw kan ti a. Tunah pawh hian kan missionary te hi i hriat hriat be chhin teh. Bjp lalna a tir a thian ni em? Enge harsatna an nei? Tunah hian ka zir nasa bjp kawm ve zawk khan bjp kawm ve zawk kha ka zir chu missionary cell kan din a nih kha. Chu missionary cell atanga kan zir chhuah chu kan missionary te harsatna hi Christian missionary a nih vang ni lovin Hindi an thiam lo vang. Chuan Hindi a fiamthu an thawh theih, Hindu a fiamthu thawh theih ho chi kha chu an missionary na khan engmah harsatna an tawk lo. Chuvangin bjp kha ka sawi fiah ta khawp tain ka hria. Tin i zawhna pahnihna i lut a, i chhuak leh a, i lut leh. Aw kha lai tak kha. Kha kha mizel zul an ti thin ta ni. Mak deuh mai chu thil pakhat ka sawi thin a, Pu Hriata hi ka chanchin a lo sawi ve naah chuan mizel zul tia min sawi fo a ni. Mizoramah kum thum a thawk a, a thawk tha peih lo a. ONGC ah kum ruk a thawk leh a, a thawk tha peih lo leh a. IBM ah Ministry of Mines ah a thawk a, a thawk tha peih lo leh an ti. Khang ka thawh tawh zung zung na kha tih that peih lo avang kualna chi an a ni lo a ni. All India exam kal tlang ngai. Hrethiam em? Khang kha ni ta, an sawi mai chuan min min hawtu te leh min sawi zel zul tu tu te chuanin kha kha awm ang deuhin a awm ve tlat mai ni. Marawh chu zir chiang ta ila Mizoram a mining engineer hmasa ber nih a har ve lutuk. Chutah ONGC luh har lutuk All India, UPSC thu luh har lutuk. Chuan Pu Hriata chu talent a nei lutuk tih tur ah khan Zelzul nih ka hlawh ta ni. Chuvangin tuna bjp ka luh chhan pawh kha ka sawi thuak thuak tawh ang khan Central atanga development kan pawh luh duh vang khan Mizoram bjp kan zawm ta. Mahse Central bjp khan Mizo Kristian te an hmuh dan kha lo nawi viau mai a. Pawisa ringawt duh, pawisa duh avanga bjp ang khan an hmuh ve tho vangin maw Mizoram bjp kha duhsak vak a hlawh ta lo va, chuan ka chhuahsan leh ta ri ni. Ta ka chhuahsan a chhan pawh kha ka sawi ang khan bjp hrim hrim kha a dik lo, an hua ka ti ngai lo. Bjp Hindutva agency pawh hi bjp rilru, Thenzawl leh Serchhip pa rilru ni lovin Lucknow leh Allahabad rilru, Hindu pa rilru chuan Puila chuan a awm ve lutuk tho a ni. Marawh chu khami kha ka hlauh ka chhuahchhan a ni lo va, ka chhuahchhan zawkah chu ka dream ve Central bjp sorkar hmang tangkai thei tura ka luh kha ka hmang tangkai thei mai rih lo vang khan ka chhuak leh ta. Kum khat ka awm a, bjp kum khat dang ka chhuah leh chiah hian Central bjp hruaitute chuan Pu Hriata Chhangte Mining Engineer bjp atanga chhuak pa kha i han sawm ang tunah han ti ta. Chuan min sawm khan ka rilru lo lang leh teh hiau. Ka thil tih duh thin a kha tunah chuan kawng changkang zawk, sang zawk, forum sang zawkin a rawn hawng ta a. Chuvang chuan eng nge ka hmangaih te leh Mizoram leh hnam tana thil tih tuma bjp zawm mual pho ka ni a, tunah hian party dangah pawh ka la lut lo. Mahnia mi pakhat in a sawi dik deuh mai chu Pu Hriat party dangah i lut kual lo va, i chhuah i luh hnuah i chhuak a, i chhuahna hnuah i lut leh. Chuvangin i bjp zawm chhan hi chu i chiang a ni ti a ni. Bjp tunah hian ka sawi ang khan Central ah khuan lal lo sela engvangin ka zawm bik ang. Tiraw? Janata Dal kha lal daih sela Central ah khuan ka bjp teuh lo. Chuvangin Central ah bjp an lal avanga Mizoram tana development ka duhna 2019 July ni 11 a maw ka theih lo a kha kum khat hnuah theih tur angin a lo lang ta a ni. Chu chu ka bjp luh chhan, chhuah chhan leh luh leh chhan a ni ta a ni. Chuvangin tunah hian tum neiin bjp hi mla candidate nih hi official candidate nih ka rawn pawm ta a ni. Chuvangin min hriatthiampui tura ka duh chu ka zel zul lo. Maw? Ka zel zul lo a, ka tumah ka chiang a. Tin, ka ngaihtuah vang vangin bjp sorkar fair zia ka hmu a, mirethei te tana an an tum ruhna ka hmu a, an scheme tam lutuk ka hmu a. Chuvangin tuna ka tui, helai bjp ka chhuahsan chhung ka lo tui chho leh hman Zoram Khawvar kan tih te pawh hi tak takah chuan Zoram Khawvar hi keimah ngaihdan chuan Pathian duh danin Pathian rinna nena Zoram kaihhruai ni ta a ni. Chu chu bjp sorkar fair lutuk atang lo kha chuanin a thei tlat lo. Chuvangin tuna bjp official candidate a Serchhip election ka rawn ding hi ka tan chuan a Pathian program ngawih ngawih Pathian thu tih kha ka sawi duh a. Zoram khawvar kawng ka zawhnaah bjp mla candidate nih hi tul ka ti. Chuan zin khan i sawi deuh zauh tawh a, development chungchang te pawh i rawn sawi chhuak a, bial a bik takin Serchhip bial tan development nasa takin mla chu lo ni ta la i khai lut thei ngei rinawm a. Hei an sawi a eng nge ni Pu Hriata chuanin ka mla ka nih chuan Eng nge in sak tanpuina ang chi first installment la tawh second installment tih te khang te pawh kha i heng te chu sawi chhuah harsa hlei nem thil harsa a ni lo automatic in hei chu kan ti thei ang a ti a khami chungchang khan eng nge Ami kha aw kan sawi duh chu i khami bjp ka chhuahsan hnua aw ka hna ber nia aw avang chu housing for all an tih Mizoram a khawpui 23 I mi rethei te insak na tur project a kha maw? I chhung a condition ah chuan kha mi chhungkua khan kum khatah nuai nuai thum income a nei lo chuan leh insakna tur hmun square feet 21 square feet square meter leh 30 inkar a neih chuan pek thei ni ta a ni. Chu chu Mizoram atang hian diltu singa chuang la khawm hman a ni UDNPA in. Chu chu Modi a rawn sorkar ve leh khan kha Housing for All scheme a khan rawn introduce ta a. Mizoram ah pawh 2015 atang velin an tan a, Congress ho hun lai tang khan. An la khawm chho mal mal a, an khawm chho mal mal a, pawisa pawh rawn thleng chho tan ta a ni. Marawh chu khalaiah khan Hetia an thawn thlak ah khanin Central sorkar khan a rawn approve ve chho zel a, buaithlak deuh mai chu 2018 ah mnf a lo lal leh ta a ni. Tah khan mnf a lal hnu khan pawisa a lo thleng zawm zel ta a ni. Khami pawisa kha heta a diltute tana entin an Liana, Tluanga, Mawia, Thenzawl, Bazar veng te tana an dil a kha lo thleng tawh si khan Liana leh Tluanga khan an en vang vang a, A hei chu Congress a ni deuh tlat mai a an ti a ni. Chuan mnf sorkar ah khan Congress pawh han pek pup kha an hreh ve tlat a. Tin Congress an pek pup chuan heta an local a hruaitu mnf hruaitu te khanin a mnf sorkar ve bawk a, chutia Congress an ti leh si chuan tih kha an ngam lo a ni. Chuvangin a han ngaihtuah vang vang a mnf a mawn duhsak ho te kha pek hmasak phawt an han tum ta a. Chuan mnf sorkar khan hmingthlak te pawh an tum ve. Mahse UDNPA khan vaneihthlak takin MIS an ti a. Management Information System ah khan an lo upload khan siam danglam thei tawh lo ni. Chuvangin heta Congress party leh mnf lem lo hming lo awm deuh ve nual avang khan first installment an rawn thawn tawh 10,000 sanga 666 cheng 60,000 theuh a dawng tur kha maw an siam tha thei ta lo ni chu. Chumemzia chu Mizoram ah chuan i rethei pawn rethei rethei avanga facilities dawng tur chuan ruling party a awm a maw ruling party thunhnuai awm i nih ngai ta ni. Chu chu kan hriatthiam chho khan ka rilruanna ta ni. Ta chiah chuan entir nan Thenzawl-ah pawh mi 175 velin application an la khawm a ni Thenzawl khawpui atang hian. Chutah te chuan Thenzawl khawpui kha in pawisa dawn hmasak Thenzawl khawpui kha DPR pahnihin a kal a, a pakhatna 300 bawr vel, pakhatna leh 500 something vel maw? A pakhat a pakhatna zawka DPR hmasa zawk phei kha chu 2018 kum tirah thleng daih tawh. Mahse tun hnai thleng khan an dawng lo va, court ah kan kal dawn in pek loh chuan tia Mizoram sorkar kha Section 80 CPC an tia Civil Procedure Code Section 80 hnuaiah legal notice kan pe a ni, Mizoram sorkar ka pe a ni, mimal angin ka be a. Hei mi hi ni thla hnih chhunga in pek loh chuan High Court ah kal dawn a ni ka tia. Tah khan an pe tan leh ta, Thenzawl pawh dawng an awm tan leh tawh ta a ni. Khami kha buaina maw khami va nawrna kha siam lo ta ila chuan i pek loh an pawi ti lo. Chuvangin khalai khan a hreawm ka tih lai ber leh ka tawrh nat lai ber chu i dikna chu tuipui angin luang rawh se titu Congress party te ka nge nei kan tiang Pathian leh kan ram tan ti ho te mnf ho te ah khan Pathian rim an nam thlawt lo tiraw. Chuvangin khalai kha ka politics khelh ve lai tak chu ni ta a ni. Chuvangin nachina kan sawi i rawn zawhna zak tawh kha mi Singa bawr vela kha hmannia Housing for All HFA 5 an tia khami Urban Urban Ministry hnuai mai kha ka zuk phone tawh a ni. Hei hi nge awmzia ka tia sir in Mizorama in applicant applicants a rawn dil tute an tlem lutuk keini chuan pek vek kan duh. Mahse first installment pawhin la sem thei lo a ti a ni. He scheme ah hian 2022 nakum March thleng khi he scheme hian a daih dawn a. State dangah chuan first, second leh third 6000, 6000, 3000 an sem tawh a ni, nuai khat leh singa. State dang ho hi chuan maw North East ah pawh. Mahse keini khan first installment pawh kan la sem thei lo nih chu. Chuvangin bjp mla ka lo nih hlauh chuan singa bawr vela kha approve tir pawp dawn a ni. Proof tir pawp anga nakum maiah March ah a zawh dawn avangin first installment la dawng lo te kha an release ho Mizoram sorkar in ei pawh kha pek ngei ngei ngai. Tunah hian buaithlak deuh mai chu Mizoram sorkar hi a fin tawk lohna chu central pawisa a ni a, cheng khat pawh central pawisa kha he Mizoram sorkar hian lo ti ching pen sela keiin FIR hi CBI ah Central Bureau of Investigation ah theh lut ila Mizoram sorkar hian CBI case a nei nghal der maw? Chuvangin notice ka pek avang khan UDNPA pawn theih patawkin a han bei chho ve nak nak a, amah chu political pressure awm leh thin ta a ni. Kan UDNPA ho thawk department ah hi technical deuhin a seniority in an zuk dil chhuah tawh sak sak tawh te kha pet miah miah se chuan harsatna awm lo. An an account number pawh an nei vek tawh. Account number ah khan enter tih sela kal mai tur a nia. An account number a enter tur khan kum nga ngai a ni. Chuvangin helai hmunah hian ka sawi duh chu first installment singa tuna hmu tawh te bakah hmuh tir vek kan tum anga chu chu nakumah March ah a zawh dawn avangin second leh third pawh kha hmu nghal turin kan nawr dawn a ni ka ti a ni. Chu chu Mizoram pumpui huap tur a ngai ta ila Serchhip constituency bik chauh kha chu tih theih lo anga kha kha ka plan pakhat a ni. Bjp mla Ni ka chak em em na pakhat chu mi rethei ten an chanvo tur hi chang ve sela, kei hi ka mi ziah hrim hrim hian tunah pawh ka sawi a, hetianga ka ti ka ti avangin hausa zawk te leh officer eiru ten min hua a ni. Mahnia mi pakhatin mi huat i hlawh dawn a ni hi a ti a, kei chu mi huat hlawh ka pawi ti lo, min huat chhan kha enge tih ka pawimawh zawk ka ti a. Chuvangin mi hausa dik lo taka sum hmuh duh te, officer corrupt te huat nih kha ka zuam. Maw? Khatiang mai kha kan duh. Aw, mi rethei te, mi rethei te chan ai kha chu ka sawi ang khan i drugs in an thi a, AIDS pawn an thi a, eng nge ni, malaria pawn an thi tho. Ka nunna hial ka thap ngam ka tih chu. Pu Hawla ka beih zawk chung pawh khan Pu Hawla beih kha a hlawm. Pu Hawla beih kha intih lar nan a hmang a nia an tia. Pu Hawla beih kha intih lar nan a tih chi lo lutuk. Maw? Marawh chu Pu Hawla ka beihna kha case ho te nia. Mla 2018 a A in candidate khan Calcutta in a zep zep chiah reng a. Mahse court ah khan Pu Hawla khan ka ti nge hrem lo a chhuah kan tih chuan Pu Hawla khan ka theihnghilh palh a ni ti ta. Zep hrim hrim a tih dik loh rawh false information pek tum ka ni lo tih khan a tang ve ta a ni. Chu chu ka rin sak a ni. Tunah ka sawi tawng a, court in khin lai sawi ngam awm lo va. Pu Hawla khan Calcutta i enge ni AI 178 plot A lia kha ama pawisa lei a ni lo a ni. Vai hovin nuaih za 27 vel an lei sak. Nuaih zam 27 vela ram a lei kha a theihnghilh thei. Avang chu pawisa seng miau lo va. Tiraw? Ama hriat mang lo khanin min an lo lei sak a nia. Chuan Pu Hawla khan ziap tum hrim hrimin a ti bik lo a ni. Amaherawh chu khatah pawh khan heta MP ka sawi ang khan false affidavit case kan tih chhan chu kan mla ten kan mla candidate te ramhruai tum ho ten A tira court a ka ti nge ni affidavit an siam khan election affidavit an ti a mipuite dawt an hrilh nghal ringawt chuan engtin nge chhiat chhe chham meuh a dawt an hrilh ngam chuan ziakin engtin nge dawt an hrilh lo ang tih ngaihdan nia. 2018 case kan buaipui hnu khan tunah hian nang takah chuanin ka inthlang leh che 2013 case maw 2018 ah chuan i affidavit kha a clear duak mai ni. Chuvangin Ka mizia ah chuan i nge ka ti ang, mi rethei te aia din ngam maw, hausa te leh eiru te huat hlawh ngam ka ni. Ka pa kha pa papui deuh mai nia, mama corruption i dona reng reng a i thiante corrupin chawi an sawm che chuan i dona lo tihna a ni. An hmel mah ngei ngei tur che ni ti a ni. Chuvangin Mizoram ah chuan Pu Hawla te ang chi te Chief Minister a nih lai leh nghalin maw leh corruption do chu a khawhar thlak thian kan vang pharh mai ni. Thian changkang kan nei thei tawh lo nih chu. Chuvangin rethei rethei ho te thian nih kha ka duh a. Chuvang ka tuna ka politics khel pawh hi ngatinge bjp kher tih kha kan sawi kai leh lawk anga i mnf leh Congress atang chuan hope awm lo. Eiru addict, eiruk addict ho an nia. Chuvangin. Hei keini party in kan ei tlem zawk tih mai mai a ni. Chuvangin ram leh hnam tana tawrh huama missionary rilru pua ram rawngbâwl ka duh ve avangin bjp la virgin tih maw Mizoramah chuan la virgin la piang mumal lo kha lo lo chuk hmasak ni ka duh ta. Bjp atang lo chuan Zoram khawvar a awm thei lo ka ti kha tun chuan a chian ka ring. A lawmawm hle mai kha i kan chiang hle ni rinawm a tuna I Pu Hriat a rawn sawi kha helai chhungkaw tam zawk pawhin a kan hriat chak deuh mai kha a ni a, kha kha i lo awm ka lo ti khawp mai. Chuan Serchhip bial mipuite i ti ila a tawp lam hnaih dawn ta ila, Serchhip bial mipuite hian hian chah duh tam tak i nei anga, Thenzawl bikah pawh i nei anga i la sawi zo lo mai thei a, chuan Serchhip bial tan pawh eng nge Serchhip bik tan pawh hetah nei lo Buangpui tan pawh chin a sawi thuak tawh mah la, sawi thuak thuak tawh mah la, a chu la duh tawh lo mai thei a, tan hian eng nge chah duh i neih le? Chu ka chah duh ber chu bjp ka rawn din ve tak ah chuan nachina i sawi ang deuh hlek khan i pawisa duh avanga ding ka ni lo a, tlin duh avanga ding ka nia, tling tur chuan vote hmuh tam ber a ngai a, Pu Zo Pu Lalduama Sanghnih 18 a i zpm tlem te an awm lai a tling ang khan party dang atangin an vote huk huk tihna a nia, Congress leh mnf in an vote a, khating chiah khan min ti tling ve ro khai ka ti a ni. Avang leh chhan chu bjp chu inghahna tham a awm lo. Serchhip constituency pumpuiah vote zanga pawh kan ni lo maithei. Amaherawh chu bjp min theihnghilh sak a, hriat a chhang te kha min zir chiang a, ka bjp mualphawng chhan ngam te leh ka thil tih tum kha min hriatpui a, kum hnih leh chan ve chauh a la awm tawh a. Tu pawh tling ila i mnf sorkar kha a ni reng dawn tho va, chuvangin Serchhip bial mipui te hian Pu Hriata chhangte kha min zir chiang ula, ka mizia a inhriat thei a, Serchhip khua ka nia ka sawi ang khan mikhual ka ni ve lo a, ka unau te, ka cousin te, ka nutei te, ka pate te an awm na vek hmun a ni. Chuvangin eng mizia nge ka nih min zir chiang ula, he pa hi engvang nge rawn inrawlh ve tih kha inchiangin ka ring a. Chuvangin Serchhip bial mipui te hian tun tumah chuan party party theihnghilhin maw Pu Lalduama kan thlangtling ta huk ang khan khawngaih min thlangtling ve ula ka duh a, kum hnih leh chanve chhunga kan chet thei lo emaw bjp mla nih khan awmzia a nei lo a nih chuan 2023 inthlan a awm leh dawn tho a, tah chuan a in a in minus leh nghal theih. Tuna min thlantling hian i sorkar effect dawn lo a, amaherawhchu Serchhip bial leh Mizoram mipuite Mizoram sorkar tan tan hlei hlei hian i entirnan mnf ho pawh hian hrethiam sela chuan i anmahni keimahni state sum tight lutuk zuk sawi hawngtu atan i ka tangkai dawn a, i hriat angin party a ka buai lo a, kohhran ah ka buai lo a, hriat a chhangte Mizo Kristian tih ka duh tawk a, chuvangin helai Serchhip bialpui te ho hianin khawngaih takin kei helai mi local mi emaw Serchhip em em Serchhip bial mi dik taka hi min thlang tling ve ula, Thenzawl te hmun dang danga kan scheme ang kha, kan ngaihtuah ang kha Central in min tih hma min laksak thei dawn em tih te i en hawm ang hmiang ka ti a ni. Chuvangin Pu Zoramthanga tlak phah dawn lo va, entirnan Pu Duhama te pawh ka sawi fo thin a, Pu Duhama hi i khawngaih vote te kan tia maw? Pu Duhama in khawngaih khawngaih kan khawngaih tur nge Pu Duhama min khawngaih zawk tur? Tunah hian inta takah chuan ka mla candidate pui te hian min zir chiang se chuan Pu Hriata hi chance pe meng u u aw ti se Mizoram leh helai Serchhip bial an hmangaih tak tak a nih chuan Hriata chhangte kha chance pe zawk hial turin ka duh a ni. Mahse chu party thil a nia, ka tiang in pek ngawt thei lo a, in fight ka ngai ve hrim hrim a. An thinlung chhungril takah pawh ka candidate pui te hian ka intensity he bial ka hmangaih na hi min hrethiam pui ka ring a. Mahse chu bjp ni miau a, mihring kan tlem a, voter kan tlem a, chumi karah chuan neutral vote te, Party hrang hrang atanga party a ruhkawl ni ve lem lo vote te kha ka dil cheu a ni. Chuvangin kum hnih la chan ve na na chu Pathian zarah leh inkhawngaihna inhrethiamna zarah Serchhip Bill mla hi bjp mla angin min nitir ve thin ta che u khawngaihin tiin ka dil a ni. Chu chu mahni anmahni thu a ni tawng a, anmahni vote theih turin ka inla chhuak a, ka party dan takin confi tawkin ka inla chhuak a, marawh chu pawimawh lai ber chu helai bial mipui ten An bial mla tan min duh dawn em? Dawn lo em tih a pawimawh a, min duh ve ula, kum hnih leh chan ve chan na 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 chu Pathian chakna ringin, Central bjp chakna ringin in tal hiar vel, tal hiar vel in tum ang mek tih kha kan request a ni. Chu chu a ni. A lawm awm e. Ka lawm e. Vawiinah hun tha tak mai kan sawmna te min tihhlawhtlin sak a, kan lawm khawp mai. I kal zelna tura pawh duhsakna kan hlan che a, tling ngei tur pawn duhsakna kan hlan che a. Awle, Khatizin kha Pu Hriata Chhangte i Serchhip by election a bjp official candidate kan kawm na chu a ni a, thlirtu ten a sawi atang khan ngun taka ngaihtuahna senga i lo vote ngei tur pawhin kan han sawm cheu a ni e.